tu thleng seya jen aron har chuak lola abula chuan an thenom pa Mr Davis lomin hepa hi jen hian a hri chiang em em a an thenom chiami ani mei baka apa nen anin ngai lo wang ani jenin omna an zo chuan aron pan hnai thema darkarli kal tak han news lawm tak warning anon puanga nuclear bomb chuan kan kho hi aron pan mek ani helai muni kan lim theina turani ti ka shekara katlan chhuala in inin kota kam huta cheni engma soifiana hun om lo wangin helai muna hian ka hroi lui chia ilu iso awangin ni khwa shelawini omzui ta ni tin Davis chuan a soi jenin thil hlendan a chuak thuta a chung te ngai to chuakin kongkhar hona tuma Davison awadang wata I chung te le midang zong chu bompuak awangin anom to lo ti she tak chungin a hrilfia nuclear radiation wangin chu alarem lo thu a hril bok thil hlendan hrethiam tura tin annama chuan an panni chiadam chuak om chhun anni to thu arin thu soilea thuha dam tura tin tuye in tira jen hian achunga thil thleng chu oi harati kher mai Davison athiamang tokin atong thlamuan pa zela dureng wang po ni lovin an panni chuan bangkara chuan an tang dun ta ni ani hni na chuan jen po chu azia ve deu to a ti pui tumin Davison lekhbu alo chiara jen chuan janlaya ati har awangin ngai damadila Davis chuan a holutuk enge yan to shim atia jeni chuan tunari chuan ka thae ti na chang jeni vek chuan an him tok le tok lo azot wata Davison fit som noya kanoma bang hi led le concrete thuam ani bok kongkhar a in khar chung chu radiation aron lut theilowang chung lama tang chi a honte ani bok atia ma se jen hian a ring hal deuh tlata sheltera yom reng chuan pon lama engtin nge bom puak nge ti ishiat thei inti derna po alo ni thei sin atia Davison shelter kongkhar akal hnuin radio tangin news angai thlak thua shila bom po vele radio signal chu atop ngala station dangzong kwal ma se engma signal aman thei to lo thua soibok jenin radio chu voina ion toem atia anma aniang chi adam chuak anlo om ve reng aring ani radio omna lam chu panin Davison radio mandan chu alo shila lo ngai thatu anom hlo chuan hitatang hian chana idong meang atilea jen chuan lom thur shilin radio chu mangtan ta a katong in them tin dam chuak anom lem lo chu zonatuma ma se chana reng adong lo jen chuan beidong du bik lo chuan a beive tanga heti la hian Davison eirong alo bola andam khu chhuwa chu arilua thilian berani asiam zo hnu chuan jen nakova lo chang lo vin radio signal zong chuan alo boi hle eitur chu awm na ruma chuan awapea tlemte tal leiturin ashilani chauka ama chia chuan Davis chuan janni akila a wallet phort chuakin anupui thalak chu uluk takina ena angai zia asoi chuak sap ani thumnia chuan Davison le khabu chiarin jeni chu radio ma chuan a thule ngata Davison enge chanchin a hanjo chuan tuman message anon chane lo thu soi jen chuan signal pek dana hian ti diklo kaneniang ati hiala Davison thil diklo engma awm lo thu shila chol hadama thilei ve phot turin ati bok Davis avek chuan ipa nen kanin ngai lo ema tuna idu wang reng pon lovin he sheltera hian kan tang duna xiaomi ti viau karingani atilea jenin kapa kha mikhir ve tak chung ko veng him tat mi ani wangin alo soi chiat na che ngai dam kadile atia anom dan chu pom thiam ve tran Davison chu tiang soi ngai lo in bola wa mu hadam ro atia jen pon athu lo zomin a in bol ngal sara tlan chua ariluk to lo ani heti lai hian Davison TV signal om lo chuenin jeni chu a in bolai chuan thoma heta tlat mea Davis a han kola chuan ko tu rom to lova angai athazan lawani atuka an pani chuan tuk thuan anei dun ve ta jenin amot tui thu soi deuh luam Davison imamo rengalom enge ian deuh to a han ti chuan jenin ama ai chuan a that to thu soin engwanga shelter hi sange ani azot lea Davis chuan kanupui ta na ti kani mel thale dum takania ma se depression nein
lau thon na in a khat thin arilu ti ziawm nan missile lo ka palta se tin kan tlan chiat dun na turin shelter hi ka satani atia jenin enge chunga thleng alo ti vata division anat na chuan zwalama pan zela inpo a chhuasan ngam to lo doctor shan muin damdoi tam kan la ve boka omzia nei theilo ni khat chu arilu buai mangangin damdoi alo ei chawa overdose in a boral pha ta ni tin nilunan takina soi jeni chuan alo hnem ve a division ni tin anupui ngai to thin dan te arilu nat na bel cha turin midangin nupui te po ve him theilo tia an tong kum dan te asoi chuaka jenin chu wanga mi ka panen inin ngai lo em a han ti chuan nilove tum khat ka office bangin ke en reng ngai chemin hu fu wanga ni baka ipa kha alhom ve shim bok atia anom dan chu apom thiam ve tan jen chuan nui deuh suk pa in tuilum in tur avabana ala in ti buak zui davison ikangem alo ti vata jenina thathua lo changin in thlana tur thomhno anei lo chu arilu ati buai zawk ani davison kanupui kor I hatok chiang ti pa in ruma a hroi luta thomhno alo da sak nuala a in thlak pa chuan jenin Mr. Davis chu abemol mola ichan chin dik tak hria selang chuan kapa khan a homia lawang chemole atia Davis chuan a thiam lo ani ve thu soin ka tuarna lutuk khan tuma ka bengai lova ka thiante ka thla vek bok wangani ti na chang jenin tuna chuan kanin koma thianin ei to lo malo ti vela Mr. Davison anupui kor folnal tak jenin a han mu chuan moi ti kher mai in me lutuk ati chuak hiala jeni chuan prom night a hakatan ka I thle mai tin chiat na thlen dan a hre chuak zoka amit tui atla zoi Davison na tra chana han zole chuan an thivek to tunmang khan kanung thei to om si lo atia Davison lakul tak playin anupui rillu ha le mang taka om laya a chok zang khai tu ber chu rimoi hi ani thu soin jeni chu lampuya soma an panhi chuan an lam duna in hnai taka omin jeni chu alung chet thar le thuta Davis chu a quarter ngap mai anunna achana wangin lom thu asoya a kole vonga an panhi chuan anin sum zo to lo du tho takin anin fopa khuma an mudun zui ta ni atuk zinga chuan jen tho chuak chuan thingpui alama Davison chawka chhuara boxa om thu hril jenin kalo siam ve nga lang chetin chawka a pheya bom lo om nualin Davis a hian chinchian engma abel lo bok nen jeni chuan zong boy man hle Davison thil hriat chua anei deuh thuta karon zong don nia tia jen chuan bom khat chu thingpui fe om nai mo atia ala chuaka Davis aloin hameka jenin bom a han hong chule ama thalak Davison alak sakruk niom tak ruak deuh thua om lai te chu alo om tewa an thenom pa hian apin dan tuk vera tangin thla lo lak sak thin niom takani jeni chuan thinim takin hei enge ningai ati vin hlura Davison in beng dai tura tin a in soifiana ngai thlamma sapot turina tia ma se jen angoi mei thei to lo nang hian min kidnap ani ni kho shelawa min siam hnuin sheltera hian min khung beta min chet sol pui theinan iro manna tenom takani hi atita piap mai Davison chu thudik ani lo ti na tang ve tata jen athinim laklo to nen iche dan hi police ka shil vek don tin kong khar hona tuma Davison alo dang khatu soi zong kha thutik vekani ka mangai tak zet che atia ma se jeni chuan hi wang hi ani don hi kapa khan a huat em che tin kong khar hon lui tuma chuta Davison nunglama tangin alo pot vele dor jeni chuan dokana box kha lain a hlap let topa a thut bet le chuta a hmaya a thut chora Davis chu rong takina thatta ni arwang chunga chuan inupui ama a inti hlum chan kha ka hreta ati sapa kong khar chu hongta hallway thim taka tlan zelin boruak thiang tak don tumin alon chawa kong khar chu engamo hian alo dang deuh tlata a thato pa tangin a hong thei sam
pona a chuak chu le arin lo takin khovel chu nuclear missile in alo ti chevek to a an khua in te chu lo kang let rem rumin mutlak reng om to lo arilu chu lo thon na le in china in aron manzuya Davis a khan thudik lo soi reng ani hi ti a chuak vara jeni chu kalna tur she lawin a thun noka rilun na takin atap chuak ta ni